Ole cái channel series puya lo lom chewa to na hian kan khwa mo lung thu nula lấy rồi thế này chứ thế là con đã đo na đã khan mail trả in tị tế em in mail chat tế em thế là in tị tế ông John comment section à khan in đủ bер bakhat in lo vô tanga chuan cái channel hi in lo subscribe panga in lo like nga chuan min lo share sak don ya ô tôi nãy lo nắng Hey, melchete, Ivantello, Vea. Hey, melchete, Ipiana nal moinge. Min handu ve mai se I mela hian siam tu ro poesia Ole khati zong kha thalak kan khwa mo lung thum nula le tleirol kan lo da thei te chu ani a e vote hi September ni somni pathum thlenga vote theya chuan ni somni panga a pakhat na hi loman kan penga a thei chuan kan lo kom ngal don ani chuan min lo subscribe vek ula min lo share sak cheu don ne alo me